biai thang kan lo enang biai thang hi man la ya mizo man pi le pu te hun lai ti mai la tle ma hun lai hre chuan tun a po halani thawang chu hingtlang le mun then khata te chuan ram ar te va hrit te va rung tiang ang ilo savalian chi ho an o na kha ani a chu cha hi biai hi chi sang sang an mang ve thina ein ang lowa sen maltet a sen chi te pon oma a sen chi hiram a nin an lom hle ni in an soya hei ro hi chu khiang ra ani mai thei ka chiang che lo hei hi ni biai thang an kam thin dan chu ti hianin mol te pathum hi aval kai par tu tur hi hemi sui kai par hi aval ania an o na tur apot zit tu tur khani apo zit tur khani ta a ti chuan mol te pathum an khenga he la hian pakhat an khenga chumi zo he ta pakhat an kheng le a he ta pakhat an kheng le a ti chuanin a hruia hian hei hruia ni ta a angul la oma hi lai khian chuanin ti hian a hrui lo kala a zang si a oma hela hana zang si an ti thina chu chu azuk dai per na tur helaya ava kham phei chete alo dal tu khani a helaya hian a chukanga ta hian a chukanga a chuk chia khanin hukhu atla thla anga helaya azang si hi a in dalna tang hian atla thla dawn ani ti chuanin atlak thlak chuan angul hian alo pot mar chhawanga ti chuanin helaya aval hi a in zip dawn ta hetia a chukha alua tak aval hianin zipin angulin khi ta khian a khai chho dawn ta ni ngonga tak a ok dawn ti na ni chu cho hi chi sang sang an da ve thina lom bik le englo bik du bik te po a savale a ok tura zirin ka tiang te te kha a om ve thina ni tiang hian ngo hnuaya te tin lui kama te hoi khoya mo tin a thing ra tlan omna hnuai anga te an kam thina an cho me zonna manlaya an cho me zonna thaber thang chi khat biai thang ani e